Inza chungah Pathian thlamuan a thar in lo thleng rawh se. A lawmawm ka ti hle mai. Vawinia hetiang biakinn ropui tak mai, pulpit ropui tak maiah a chin a chanchin tha hril thei tura Pathianin kawng min hawn sak hi hu lo ka inti a, ropui ka ti a, Pathian chungah leh Kohhran hruaitute chungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Nia kan team hi Messenger of Christ kan ti a, MC kan ti mai a, nikum atang khan kan ding tan ve a, Pathian rinchhanin camping te, lang camping kan tih ang chi te kha kan han buatsaih ve thin a. Rinai deuhin Lalpan tul a lo ti niang a, mi za chuang fe hian rawn kal thin a, cheng khat mah pawm lovin tiang chuan kan ti thin a, amaherawhchu vawiin thlengin A, kan mualpho ngai lova Lalpain doh delh zel a ni tih kan hriatin kan lawm hle a. Ai vengpui lo kalin a, min lo ruai duh ve te hi a, phu lo kan inti a, kan lawm bawk si. A, an chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh duh a. A, keimahni ai speaker zingah hian kan local pastor pawh hi a tel a, tichuan a remchang e kan ti a, tiang khanin kan team zing atang ni pah fawmin Local atangin theitawp tiang hian kan chhuah tlang a, tun tum kan lang game hi kan lawm hle mai a, ah lawm mai ni lovin kan kham lo a ni. Ah rul chuan tih vel hi chu naupang pawhin lo hre bel tawh khawp mai a, ah amaherawh chu ringtu lam ringtu nun lam zawk hi kar khat la hman belh theih ilang chuan kan ti kan tia, kan chau viau nan ah amaherawh chu kan kham lo va, ah kar khat dang awm leh thei se kan ti kan ti a. Kan sawi tum tak chu kan kham lo a ni, Lalpan mal min sawm a ni. Naupang lam te pawh kha nu leh pa ten in lo hre mai turah ka ngai a, an hlawk pui leh pui lo te, an lawm leh lawm lo te, an nuam tih mai piah lamah khan Pathian thu theihtawp chhuahin hetah hian kan lo hrilh a, a keini a karah a kan aw te lo chhang ve atang hian inhrethiam mai ka ring a, aw tham mawi tawh sa nak laiin a han chhang ve phei chu. Aw, kan lawm tak meuh meuh a ni. Tin, kan team kalphung hi kan sawi lang law law ang a, ah, nia, a bik takin naupang thalai lam rawngbawlna ah chuan ah zai lam te lam lam te ah tih loh a theih lo va, amaherawh chu Pathian thu zawk taka hi kan u sa pi zawk a, tun tumah pawh hian tuna an lam tak one way tih hlah bak kha kan zir lo va, ah, khami te kha engemaw changin an mut Chhuak lutuk tur a tih reh nan, tih harh nan khami kha kan lampui ve thin a. Tin, kan rawngbâwl dan hi an hma a ding a, Pathian thusawi ngawr ngawr pawh kha theih lo va, drawing te, video te, tichuan thil chi hrang hrangin game hmang tein, entirna hmang tein magic te khan an show vel a. Amaherawhchu chu magic tak tak kha ni lovin, Aw, chutiang chuanin chi hrang hrang hmangin tunlai changkanna ah technology hmang tein theihtawp kan chhuah ve a, kan lawm hle a ni tih kha ni leh ta sela. Tin, kan chairman khan a sawi tho nan Kohhran in lo inhawng khawp mai a, department chi hrang hrang atangin tin pavalai atang te leh tawngtai mi te leh nu leh pa te kan za vai mai kan tan tlanna kan thaw hona kha Lalpa a hlawk a ni tih te kha lawmthu ka han sawi thiam dan ni mai ta sela kan lawm tak meuh meuh a ni. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Chanchin tha Mathaia ziak bung 16 chang 13 atangin 17 zo hian. Chanchin tha Mathaia ziak bung 16 chang 13 atangin 17 zo hian ka rawn chhiar ange. Tin, Isua chu Philipa Kaisari bial a lo thlen chuan a zirtirte hnenah, Miten mihring fapa hi tu nge a ni an tih? tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Thenkhatin Baptistu Johana a ni an ti a, thenkhatin Eliza a ni an ti. Thenkhatin Jeremia emaw, zawlnei tuai emaw a ni an ti, an ti a. Ani chuan an hnenah, A nih leh nang nin tu nge a ni mi tih? a ti a. Tiin Simon Peteran, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Tiin Isuan a hnenah, Simon, Bar-Jona, i eng a thawl e, tisa leh thisenin a hriattir che ni si lo va, ka Pa vana miin a hriattir zawk che a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Vawiin kan thupui tur atan Isua hi a tawk tih a ni dawn a ni. Isua hi a tawk tih a ni ang. Vawiin hi hun bithliah awm lo va, ka thla muang khawp mai, ka lawm tak tak a ni. Aw, a tlan hlirin Sunday Sikul kan zirtir a, kan sermon bawk a, a fuh hlei thei lo. Amaherawhchu, sawi rei erawh chu kan tum miah lo vanga Pathian min hruai dan dan ni ta sela, min duat thiam a ka lawm khawp mai. Tin, vawiin ka dinnaah hian kan local pastor hi rawn ding zawk se awm ka ti khawp mai amaherawhchu, a u zawk ten a na na tiang hian min duhsak phal a chungah pawh lawmthu kan sawi nghal duh bawk a ni. Tin, member te kan en cheu a, kan upa zawm tak tak te in hmel ka hmu a, Kohhran member fel tak tak nu lamah te pawh tiang hian in hma thu ka sawi tur hi ka lawm rualin ka hup hur a, aw tawngtaina nen min lo ngaihthlak pui dawn a nia tih kha kan sawm duh bawk cheu a ni. Awle vawinia hian Isua hi a tawk. Unaute vawinia hian nang leh kei tan hian Isua hi tawk a ni. Lalpa ropui rawh se. Kan Kan chhungkaw tan pawn a tawk a, kan kohhran tan pawn a tawk a, kan ram tan pawn a tawk a, khawvel pumpui tan pawh hian Isua hi tawk a ni. Van khawpui tan pawh khian Isua hi tawk a ni. A van ropui em? Hla siamtu chuan ni che danga kan sa a, a nuam hi ka ti khawp mai a, ka la insum deuh hlek a. Lam te hi nuam ka ti tan khawp mai a, Lalpan hemi zawnah hian zawi zawiin mal min sawmin ka hria. Pathian la kan han sa, kan han sakah khan enghlai nge kan sak kha? Lal Isua hi a mawi ber, hling lukhumin phuar vel mah sela, an lo ti a ni, la siamtute chuan. Lalpa hian lo hmu fiah mang e aw ka ti a ni. Chu mai a ni lo, nang hmututen an lawmzia hi thuin an sawi thei lo an lo ti a ni. Lalpa ropui rawh se. Isua nei ka duh zawk, ram leiin aiin, chawimawiin aiin, hmingthan aiin, rohlu aiin, lili par mawi ber ai pawhin Isua hi a mawi zawk an lo ti a ni. Khawizu thlum ber ai pawhin a thlum zawk Lal Isua hi an lo ti a ni. Vawiin nia hian a van pawimawh tak em? Ka thlarau tan chaw tha ber a ni, min hruaitu atan ka duh ber Lal Isua a ni an lo ti a ni. Lalpa chu fakin awm nawn leh rawh se. Chu mai a la ni lo. Hla kan sa thin a, Lal Isua hi kan tan tu nge a nih? Lal Isua hi buaipui tham Isua lo ni a, ṭahpui tham Isua pawh ni a. Chu mai ni lo, thihpui tham Isua pawh ni, dampui tham Isua pawh ni a, hlimpui tham Isua a ni a, nunpui tham Isua a ni. Lalpa ropui fakin awm leh rawh se. Lal Isua leh a zirtirte kha Kaisara Philippi a rawn thleng chiah tihah khan Lal Isua'n he zawhna pawimawh tak hi zawt a, Miten mihring fapa hi tu nge a nih an tih tiin a zawt a, a zirtirte chuan thenkhatin Baptistu Johana a ni an ti a, thenkhatin Eliza a ni an ti a, Thenkhatin Jeremia a ni an ti a, thenkhatin Zawlnei tua emaw a ni an ti a. Lal Isua'n a ni leh nang nin tu nge a ni mi ti tih an zawt chiah mai chu Simon Petera'n, Krista, Pathian nung fapa chu i ni, a ti ta a. Lal Isua'n engtinge tih? Simon Bar-Jona i eng a thawl e? Tisa leh thisenin a hriattir che ni si lova, ka Pa vana miin a hriattir zawk che a ni, a ti ta a ni. Ru aw unau vawiin nia hian Lal Isua hi naupang tet atang kan lo zir thin kan hre khawp mai. Amaherawhchu i tan khan vawiin nia hian Lal Isua hi tu nge a nih ve le? Pawimawh hle mai kei chu hei hi tunlai hi tunlai hian ka rilru hian a khat liam a, keimah pawh hi ka inzawt nawn un un mai a ni. Thutak fa te kan ni a, thutak kohhran a awm si hian thutak Isua hi kan hre chiang em le? Pawimawh hle mai. A lian ho karah phei chuan ka ka tang lutuk hi a chang chuan ka ti deuh mah mah em aw nen ka thiam aw. Isua hi tan a tawk em? Kan ringtu nun hi hetia en mai hi chuan Isua hi kan tan a tawk chiah lo ang khawp mai. A then tan phei chuan Lal Isua hi hnawksak zawk em aw tih hi a ni. Lal Isua hi ka chuan kan hmangaih khawp mai, kan duh khawp mai. Amaherawh chu amah nena leng dun tur tak tak erawh chuan kan hman meuh lo a ni lo maw? Lo inngaihtuah chat chat rawh u le. Van kai nan chuan Lal Isua hi kan duh, a fan ruhkawl te kan ni. Amaherawh chu vawiin ni en ni ni nih huam a, mahni kraws pu Lal Isua zui ngamtu erawh hi chu kan vang pharh mai. Ka sawi tha thei viau a nia, lo ngaithla tha ro aw. Amen te kha tu a tulna chuan lo perh u Lalpa ropui nan. Vawinia hian Pathian thu kan hria, kan ngaithla thin, a tha lutuk. I inkhawm thin, a tha. Thil pek i pe, a tha lutuk. Chawhmei tawngtai i nei thin, a tha lutuk. Sawma pakhat e pi dik chat chat a tha lutuk. Missionary kan chawm a tha lutuk. Missionary kan tir chhuak a tha lutuk. Marawh chu chung aia Lal Isuan a ngaih pawimawh zawk hi lo awm. Chu chu enge kan hria em? Amah nena len dun a ni. Lalpa ropui rawh se. Vawiin rawng kan bawl bawl tur thei tawp i chhuang u. Amaherawh chu rawng bawl si hian Lal Isua tan hun kan lo pe thei lo em? Lal Isua tan hun kan lo nei ngai miah lo a nih chuan kan rawng bawlna hi a ngaihthat thlak viau lo. Keini chu langtlangah hian kan ni hluah zel a, kan awm ang em em a, kan inla muk a, khang kha kan va hnawl tawp tihna a ni lo. A pawimawh zawk kan biak chhan, a rawng kan bawl chhan Lal Isua zawk hi vawinia hian kan lo theihnghilh palang te hi lo awm mang e aw. Marthi kha. Lal Isua ei tur rawngbawlin a tul thei khawp mai. Hna ropui tak mai a thawk a ni. Amaherawh chu Lal Isua ke bulah thu a, Lal Isua thu ngaithlatu a laizawnnu Mari kha a hmu thei tlat lo. Isua hnena an complain chiah mai chu maw Lal Isua'n engtin nge ti? Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah i buai a nih hi. Thil pawimawh chu pakhat chauh a awm a ti. Lo chik chiang ang aw. Thil pawimawh chu pakhat chauh a awm a ti. Eng nge? Marin chan tha chu a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo ve, a ti ni. Ringtute u, unaute u i lo ngaihtuah chiang ang u. Vawiinah hian Mar thi hnathawh kha a pawimawh khawp mai, a ropui lutuk. Mahse chan tha thlang zawk nia Isuan a sawi chu Mari zawk kha a ni. Lal Isua tan hun i pe thei em? Lal Isua i tan a tawk chuan maw a aia ngaih pawimawh tur i khawvelah an awm lo ni tawp mai. Hei tunlai Lalpa min hruaina a ni. Tukin pawh ka sermon tur kan ti chhin vel a, vengpui te ni sia, video te an la dawn sia ka tia. Ka uluk ve deuh hlek a, amaherawh chu ka uluk hlei thei lo, ka mittui a tla zel. Khawvel thilah ka mittui a tla ngai lo, nula tu tu emaw vangin ka mittui a tla ngai lo, ka broken chang pawhin amaherawh chu tunlai chu ka mittui hi tla reng mai. Sermon ka din pawn buai thlak. Thil dang vang a ni lo, Lal Isuan min hmangaih zui hi ka hre chiang ve ṭanin ka hria. Lalpa ropui rawh se. Za a za hi chu ka dam chhungin ka hre thei dawn lo. Amaherawh chu hun kal tawh ka thlir khan Kohhranah ka lo inhmang ve thei khawp mai. Naupang te ta ta, nili ka niin biakinah ka nu min hruai tawh. Vawikhat mah Sunday School ka pel lai ka hre lo. Hnatlan tur an tiin ka kal hmasa ber a. Hawn hnuah ka kal ka haw hnung ta ber a, dar te hi ka vaw thin a, chaw ei lo te in inkhawm ka kal a, inbual lo te in zai ka hruai thin a, ti tha ve tawk a ka inngaih tehlul nen ka tiang hun lai kha vawinia Lalpan min hmangaih ang hi ka lo la hre der lo. A chhan chu Lal Isua tan hun ka lo pe meuh lo. Mi mithmuah ka lo fel ve mai mai. Marthi khan Isua ke bula thu a lai zawn nu Mari kha thik tlat. Amar chu Lal Isuan thiam a chan zawk a ni. Vawiini hian eng zawk nge kan nih le? Pawimawh hle mai. Mari Magdalene kha inchhui leh ang. Van kai min ti chak zualtu chu Mari Magdalene hi hi a ni a, a hming hi buaithlak. Sap tawngah chuan Mary Magdalene tih a ni mai a, lam a nawm tehlul nen Magdalene ni ni tih kual vel kha a ngai a. Chuvangin Mate bawi ka ti mai. Tahan velah hian awm se ka rim ziah ang. Tunlai chu zunah hian ka uai. Ka va kal ang ice cream i duh em te ka ti ang a, tunlai chu ka rilru hian a khat liam a, hmuh tur awm si lo buaithlak khawp mai hreawm ka ti. Mary Magdalene kha maw a kaw chhung ata ramhmuai pasarih kha Lal Isua in a hnawh chhuah sak a ni. A hnawh chhuah sak hnu khan maw Mary Magdalene kha maw khaw dang a hawi thei tawh lo. Lal Isua kalna apiangah a kal a, tichuan hmeichhe dang nen an naih an thawh khawm a, Lal Isua te rawng an bawl sak a ni. A van ropui tak em! Vawinia hian Mary Magdalene chu tu dang ni lovin dang leh kei hi kan lo ni a. Ramhnuai pasarih ngat phei chu pasarih tih number kha kan zir chiang a, a lo na mai mai lo. Nang leh kei pawh i Lal Isua kan tawn hma chuan maw kan bulah hian mi tum an awm paih lo vang. Mary Magdalene pawh kha a hlauhawm viau ang, a rim chhiat hial ka ring a ni. Amaherawh chu Lal Isua'n tawng chiah mai chu maw Lal Isua tel lovin awm thei tawh lo, a tan kha Lal Isua kha tawk a ni. Nangte Lal Isua tawng ve tawh ngai in ngai nih chuan vawinia hian Lal Isua tel lovin ka awm thei lo tih hun te i nei ve em le? Ngai ri ngawt ngawt inkhawm hun a inkhawm, hnatlan hun a hnatlan a ni lo. Han sawi zel ila, Mary Magdalene khan maw Lal Isua hnung kha zui a, tichuanin an phum khan a awm. An phum hma an khen ve lai pawh khan a awm. An phum lai pawh khan Mary nen an lo hmu ve reng a ni. Chu mai ni lo kha kha chu mi zawng zawngin an ti ve thei lo ngaithla chiang ro aw. Kha zawng zawng kha chu mi pawn an ti ve thei, amaherawh chu min an tih theih tawh loh chu maw? Zing Isua thaw leh tukah khan Chanchin Tha Johana ziak bung 20 in a sawi dan chuan zing var hmain Isua thlanah va kal tah kha chuan midangte khan an ti ve thei tawh lo. Vawiin hian mi tih theih chin a Lal Isua kan lo inti hmangaih ve hi maw? Inuanna tham a la tling lo. Mi tih theih tawh lo chinah, a at thlak chinah, min min nuih zat chin a Lal Isua chauh hi a ni titute hi vawiin mi ham tha te an ni. Thlanah va kal a, thlan lung lo in lum sawn kha a hmu a, a chhung an bia Lal Isua hmu ta lo, a mang ang. Tichuan a zirtirte hnenah a tlan let a, Petera leh zirtir pakhat an va tlan ve a thlanah an hmu lo. Chutah pawh chuan maw Mary Magdalene kha lo ngaithla chiang teh u. Zirtirte khan Lal Isuan hmuh tak si loah chuan an beidawng an haw leh. Mahse Mary Magdalene kha mah ten a la cham bang. Hallelujah! I cham bang ve em? Tang tang fan fan kan tih te hi maw dik tak chuanin chhungrilah thawktu awm. Mihring atanga tang tang fan fan chu maw rei a daih lo. Theihtawp ka lo chhuah ve nasa tawh lutuk. Amaherawh chu Mary Magdalene hi la cham bang chhan kha a awm, a hmangaih Isua vang a ni. Tichuanin ding chungin a tap a, thlan chhung an bia ti hian. Tichuanin vantirhkoh puan var sin a hmu a, Lal Isua an zalh, Lal Isua ruang an zalhna hmun, a lu lamah pakhat, a ke lamah pakhat. Tichuan ti hian a bih a, vantirhkoh chuan an rawn bih a, Hmeichhia, engati ngei ṭah? an ti a. Mary Magdalene chuan, Engtinge tih? Ka Lalpa'n kal bopui daih a, a awmna chin ka hre lo a, chuvang a ni, a ti a. Chutih lai tak chu Lal Isua rawn lang ta hnung lamah khan Lal Isua'n hmuh chiah khan Lal Isua tih hrethiam lo, huan vengtu emaw a ti a. Lal Isua pawh chuan, Hmeichhia, engati nge i ṭah? Tu nge i zawn? a ti a. Mary Magdalene chuan Lal Isua tih hrethiam lo, lungngaihna khan a bual aa vek tawh a. Chuvangin a hmangaih Lal Isua kha a thawh leh theih pawh ring lo. Thihna ata tho leh an awm ngai lo. Mohammed-a thi vang vang a tho leh tawh lo. Gorama pheia thi vang vang a tho leh tawh lo. Thihna ata tho leh chu Lal Isua chauh hi ni. Mari khan a ring pha lo. Tichuan Lal Isua khan engtin nge tih kha? Mari an ti chiah mai chu a hming an ko chiah mai chu mi ta lo var ta. Unau deuh vawiin hi Lal Isua in hian i hmingin a ko ve tawh che em? An ko chiah mai chuan mi ta lo var ta Hebrai tawngin Rabboni, zirtirtu, a ti ta a ni. Tichuan Lal Isua kha va vuan a maw? Han ngaihtuah mah teh u, a sinah khan lo chen tum ve teh u. Tichuan Lal Isua nen tinge tih kha, Mari, min vuan tawh suh, pa hnenah pawh ka la lawn chho lo hi, va kal la, helai tawngkam te hi lo ngaihtuah chiang rawh u, ka unaute hnenah a ti. Chanchin tha Johana ziak bung 20 chungchang ka tun hi kan sawi mek a, amah chu bung riatah khan an en mah teh u, chang 44 ah khan, Nangni chu in pa Diabola a ni, in pa Diabola atanga chhuak in ni a ti. In pa Diabola titu khan a zirtir te kha ka zirtir te pawh ti lo, ka unau te ti. A van ropui em? Chu mai la ni lo, ka pa, in pa a ti, ka Pathian, in Pathian a ti ta ni Lalpa ropui rawh se. Anmahni hnenah va kal la, Pa hnenah ka lawn tur thu hi va hrilh rawh, a ti a. Tichuanin Mari Magdalene chu va tlan a hrilh ta a, Lalpan a hnena thu a sawi zia te pawh a hrilh a ni. Lalpa ka hmu ta, a ti a ni. A van ropui tak em! Mari Magdalene kha maw Lal Isua thaw leh hnua a vuan hmasa bertu, dai hmasa bertu kha amah kha a ni a. Chu mai ni lovin Lal Isua inlarna hmasa ber pawh a ni. Lal Isua kha tan a tawk hliah hliah thil dang hi ngai lo reng reng. Bible ah hian a hming kan hmu tam viau lo mai mai. An sawi dan chuan Lal Isua zirtir te hnen khan rawng an bawl zel a, dam chhungin rawng a bawl tih hi a ni. Vawiin ni hian min hriat atan ka duh chu maw mipui zawm tak tak te u. Camping a nia, speaker a nia, sermon kha kan kian ve a, a sermon ti zawngin min lo ngaihsak suh u, ka sermon ve mai mai lo, ka ti tak tak a ni vawinia hian. Isua i van kai nan chauh a ni lo a, van kai hun atan chauh pawh a ni lo va, vawiinah ngei hian he khawvel kan dam lai ngei hian a ni. Kawngka zim kan tih te, kawng zim zawh kan tih te hi maw unautu ka lo khilai ang che u, a hreawm hmel tir u, hreawm hmel e cross kawng hi chu kan ti thin, amaherawhchu maw Lal Isua nen chuan lo hreawm aw zawng lo. A lo nuam lutuk, a nuam lo nuam. Tap chungin mittui tla chungin buh chi ve chu a pui thin mahse la engtin nge tih kha lawm takin an ho leh thin, Lalpa ropui leh rawh se. Isua hi a tan a tawk ve em? Sam ziaktu hian a lo hmu chiang a si. An bu len uaiin lo hlawk changa an lawmna aia lawmna nasa zawk ka thinlungah hian i dah a ti. Pathian meng fakin awm rawh se. Bungli number pali chang sarih khan a lawmna ber chu Lal Isua a lo nih chu, Pathian a lo nih chu, unau deuh vawiin ni hian i lawmna ber hi eng nge ni ve le? I kawr mawi em ni? I kar em ni? Kei chu ka ti thin a, Pathian rin, Pathian ropui nan ka han sawi leh teh ang. Inbiakin hi a ropui khawp mai a, a zau khawp mai a, a khat hian pawisa rawn keng teh u, rawn dah khum ruih, rawn dah khat ruih ruih teh u. Lal Isua nen min han thlan tir dawn teh u, inngaihtuah buai a ngai lo, Lal Isua tho tho a ni. Ṭei in lian pui pui te hi maw dik tak chuan Lal Isua nena han din tlan tir hi chuan an ho tlat. Tlangval chhe lo tak tak, fing tak tak, lehkha thiam tak tak leh nula chhe lo tak tak te hi maw Lal Isua nena din tlan tir chuan an ho tlat. In ti ve em? Tum khat chu Rangoon Suli ka inkhawm bang chiah kha ka thianpa nen ka inhmu hlawl mai a, Bangalore a ka Bible School kalpui nen khan. E thianpa i va ngaihawm ve kan tia, a dawrah thu ila kan tia, a piah lawk thingpui dawrah kan thu ta a. Chutah chuan ka thianpa nen chuan kan inkawm a, ka thianpa chuan thianpa ka awt che hle mai min ti ta. E thianpa enga engvangin nge engtia sawi thei nge i nih? Nangte chu tunah hian company a hnai thawk a. Manager i ni a, i hlawh zat ve pawh i ka hlawh lo va, engtinge min awh theih ka ti a thianpa ni lo, chutiang lam a ni lo. Vawinia hian ka hlawhtling khawp mai, sum ka dawng a, tunah pawh kan company ah chutiang khatiang ka hlawhtling thawkhat viau in ka inhria. Amaherawh chu maw, tunah hian beer in lo in ka awm thei tawh lo, ka Bible sikul kal zawng zawng te kha thlawn zo, ka lak tlak tawh lo khawp mai an ti ta anih chu. Sawi tur a vang khawp mai. Chutah ka ngaihtuah chhuah chu maw unau deuh vawiin niah hian khawvel lamah hian chhuan tur viau kan nei lo, amaherawh chu Krista avang hian kan lo mawi ve thin a nih hi. Kan nun te lo awt ve thin a nih hi. Thil dang hi vawi khat mah an awt dawn lo, chatuan hian an awt dawn lo, amaherawh chu kan chhunga awm Krista ve thung hi chu tuman min laksak thei lo va, aw bak hian thei lo. Nikum lamah khan tling lo takin rawng te kan va bawl ve a, Aizawl lamah ka haw phahin he lam Champhai District khaw pakhatah ka kal a, kar khat tum lo deuhin zirna te kan nei ve a, a tawp zanah chuan nu pakhat hi rawn ding chhuak a, Pu Muan thil pakhat ka sawi dawn a, i lo haw suh aw min tia, e sawi rawh sawi rawh, inthlahrung suh ka tia, i maw i rawn thlen tirh khan maw i hmel ka en mai khan i i hmel hi a keu vak bik si lo va, A i lo ngo zawk zawk bik si lo nen, a i lo thau viau lo bawk nen, a ni teh reuh hian Pathian thu a pai ve dawn em maw ni le ka lo ti rilru deuh a, ka lo sit che khawp mai a an ti ta a, tichuan an sawi zel teh ka ti a, mahse maw zan in hi chuan maw i hmel tha ka ti ti nih chu. Hmeltha min titu ka vawi khat hmuhna. Vawinia hian maw hmeltha min lo ti vak lo pawh ni maithei a, mahse keimah hi chu hmeltha ka inti ve viau a nia. Thil pakhat kan sawi leh teng a, minute 25 ka zo tawh a ni aw hei, alarm ka kam a, ka hre kar a nia. Aizawl kan camp na Aizawl atanga Melriat ah kan camp laiin kan camp zo chiah kha phone a rawn ri a, kan pick up chu ni nu pakhat hian ah Pu Muana i ni em? a ti a, ni e ka ti, enge ni ta ka ti hei tun tum chu mam a rawn haw hi lawm khawp mai a, Center chi hrang hranga kan dah kim vek tua kan beidawn tehlul nen tun tum chu a lawm lutuk hei a sawi a sawi ve chia ti a va lawmawm ve kei nia kar a kan tia i maw lo ngaithla teh ka fapa hian maw Isua hmel ka hmu ti ni Ka hmel ah khan Isua hmel a lo hmu ve anih chu. He hmel bum ro tak phena Isua hmel kha lo hmu pha ve tlat mai kha misual khan Lalpa ropui rawh se. Ka ti ngeina hre lo chu ka reply thei tawh lo ka ngawi reng a, ka kut a rawn khur a. Lalpa kei misual hi min hmang ve duh ni maw ka ti. Biak bawk a bia chhunzawm thei tawh lo va. Ka lung a chhia a ni. Lalpa engmah ka ni lo telul nen kei hi min lo hmang ve duh ni maw ka ti ta a ni. Unau te vawiin nia hian maw Lal Isua i lo tawk lutuk e. Hei ai nasa zawk a, hei ai uar zawk a han sawi dan awm se ka ti ngawt mai. A dawtliah chuan maw Lal Isua hian maw amah kan duh ber hi a duh. Psalm ziaktuin a lo hmu chiang khawp mai, Psalm 73 ah khan chang 25 ah khian, Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tum an awm lo a ti, Lalpa ropui rawh se. Psalm 73 na hi ka han sawi lawk teh ang aw, a bul tanna ah khan Pathian chu Israel ho chungah chuan a lo tha ngei mai. Thinlung a thianghlim te chungah chuan nimahsela kei zawng ka rap pelh thelh thelh a, ka ke pen te hi a tleu lek lek a ni. Mi suaksual te vanneihzia ka hmuh hian mi uang thuang te chu ka awt a ti. Sam ziaktu khan maw Pathian kha ṭih ve a maw? Mi suaksual te nen khan an thil ti apiangah khan an tluang a, an arh hluai hluai a, an hmui ngil em em a. Amaherawh chuan ni kha chu Pathian ṭih dekin a lo awm a, amaherawh chu chuti chung pawh chuan a tluang hlei thei lo va, a zui tial tial ang khan a inhmu a ni. Amaherawh chu chang 70na kha kan chhiar leh chuanin maw Pathian hmun thianglima ka luh a, an tawpna tur ka hriat hma chuan a ti. An tawpna tur kha rap thlak lutuk a, an tawpna tur a hmuh hma kha chuan an tiang kha ti ve chak a ni. A chak satliah lo, a ti ve lek lek. Amaherawh chuan tawpna tur an hre chiah mai chu engtinge tih ta? Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu man awm lo. A hnuai chiah kan chhiar leh phei chuan maw kei atan erawh zawng Pathian nei hi tha a ni a ti. Pathian meng fakin awm rawh se. Hei bak a tha hi khawvel a awm lo. Hei hi i hawn theuh deng u. Vawiin chu naupang lam hawi zawngin sawi ka tum lo hrim hrim. Kar khat chhung kan inhrawn tawh a, awn ti chhang vek mai a, thu an awih hlawm em em mai leh nghal a. Tirhkoh Paula pawhin a lo hmu chiang khawp mai. Galatia boruak chang 14 ah khan, Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu a lo ti a lo van hmu fiah ve aw. Unaute vawiin hi eng nge kan chhuan? Ka degree hi engmah a ni lo. Ka hmel hi engmah a ni lo. Ka finna te hi engmah van ni lo chiang tak em? Pathian hmaah chuan maw engmah lo ka ni. Pathian ropui zia Peter-a'n hmu chiah mai chu a bawk khup rawk rawk a. Lalpa mi sual ka ni hi mi kalsan rawh ti ni. Lalpa ropui rawh se. Job-a mi fel pawh kha maw Pathianin an chhal tak tak mai chu Pathianin varpar arsi an zai khawm laiin khawi khawiah khawiah ngei awm an ti chiah mai chu a lo te lutuk a. Benga hriatna mai zawin ka hre tawh thin chiah. Tunah chuan vut leh vei vut a thuin ka sim ta a ti ni. Pathian ropuina in maw min han hliah khuh tak tak chuan in maw Pathian ropuina rawn thlen tak tak chuan maw nang leh kei hi Pathian hma ding zo kan lo awm lo, kan lo tenawm lutuk. Lalpa misual kan hi mi kalsan rawh tih bak hi keimahni nunah hian thil dang sawi tur a lo awm tawh thin lo a ni. Chuvangin, Unaute u, sawi tur a tam ka sawi seng dawn lo. Ka tawp mai ang. Vawinia hian Lal Isui kan tan a tawk a ni tih hi bengin i hre mai lo ila. Inkhawmna hmunah chauh ni lovin, inkhawmpuina hmunah chauh ni lovin, ruaipuiah chauh ni lovin, kan pindan chhungrilah pawh khan i lampui teh ang u. A tawk a ni. Keimahni teh chu a Bethel-a kan kal pawn a tawk a ni. Mi kher kher an ngai lo. Keimahni tia kan awm pawhin Lal Isua nen a nih chuan a tawk lutuk a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zat a thar in mal min sawmsak rawh se.